tun chuma chuan in request Stranger Things season 4 kan lo di chuak dona kho ngain like le subscribe milo me sakle chau don nya movie in janna chuan hun kal to September ne ria changkha jakwa somsari pakwa thil thleng lo langin Hawkins National Laboratory a chuan 11 chu no pangdang dene nan lo langa chung no pangte chu ama ang thawin psychic test an neya do kana chuan puzzles le game shang oma chu an thuak Tibuai na an khel tir chinani Dr. Brenner chu lo lutin 10 chu aron shwai chuak test subject le experiments ti nan an mangdon ani test an nei lai chuan 11 in pon lama buaina siama wangin thil chu abai zo ta veka room le pon lama chuan mit thiruang tam tak lo let phung mai a test subject dang te po chu an thivek 11 che chu adam chwaka chung thil chu 11 ti vek nge thil dang lian zok le chak zok ti chu sharani lo sin chu tun huna in thlakin 11 chuan mic le khathon tur lo jak mek March ni somni pakhat sangkha jakwa somriat parukani a spring break po ain jan ve chia Lenora Hills High School California chuan will le 11 chuan school an kala midang ho chu Hawkins an Hlauhawm vekani Joyce chu in lama chengin na thokchina an tho lai chuan package maktak adong Russia changa ron thonani foreign stamps tam tak achwang boka achunga chuan no telem maktak hi alo ombok will chuan ahun tamjok chu lemzia na na manga Jonathan ve thung chuan chanthar argyle nein anin kom nge hle ahun tamjok chu wizuk na na mangchinin hun kal to a until ton zong theihil chu adu ani Mike ve thung chu achantenen Dungeons and Dragons games an khelchin kha an lo labwai puireng Dustin po Suzy nen an la in ko vereng ama ero chu a skula a grade chu at se theile a school chu boina dangpum pela tumawangin akalve mai ani Steve le Robin po chu an la in kom chunjom zela mangai na chungchanga te chuan thuron anin peton na sachin hle Lucas chu basketball team a telin Mike tenen chuan anin kom to me ulo Lucas chuan mi te musit le buli ni rengkha peito lovin anun dan po athak na sa hle Max chu Billy thi nakha alatwar hle a ahun tamjok chu ama ina mangchina rilrulam doctor te muin ma se asot puiwak lem lo la angai thade ren chin Max chuan hun har satak apal tlang meka insomnia nein zana amuhil theingai lo mangchia nei reng zelbok chu wang chuan muthil na damdo ya i pha chin Billy thi nu khan anu le Billy pa zo anin chen ngal bok si anu chuan part time na tam tak thokin Max chu en kula annun chu a har sa chho hle ani chuti lai chuan me che pakhat Chrissy chu toilet a alo luak bor hun engemaw chen chu thil engemaw hmu thei si lo hian atibuai renga midang la in engma an hu ve thei si lo Chrissy chu ram hnuaya kalin thingkunga sanalian puilo omringa chu a hmule tlat chuta chang chuan maimom tam takalo chuak bok makti taka a en lai chuan anunga chuan edi alo lang thut a phuna sa hle ani hi Hellfire Club leader ni in chu club chuan Dustin le Mike po telve in anin kom chinani Chrissy chuan ama ti hadam theitu damdoi chak tak mai edi chu alodi da Chrissy hi skula po student felle enton tlaka mi zong in an ngai vek ma se arukin edi ne na changhian damdoi alo le chin ringani edi chuan class bana a ina damdoi chulo lamai turina shil 11 po mundanga nunbul chan chave ma se anun chu aol samlo le an class mi Angela chuan ahmusitin alauti du da chin le a 11 la in power nei to box silo Angela chuan zak tak takin asyam chinani Joyce chuan anau telem don kha alo en chianga achunga chuan thuziak ahmuhlau hop aladam ti chu lo inziak reng mai makati in alom boxi Hawkins lam lo lang le in Lucas chu an games khela atel thei don lo awangin anau Erica chu Mike te chan dun chuan a aya Hellfire Club chuan an lo tel tir ve Lucas chuan basketball lo khel meka chakna goal ala score zui tuna chuan an skula na chuan alar to hle Chrissy chu edi ina chuan avakal tange a aom dan chu lau neya ang hle athil mu chin te chu damdoi mang chuan
ati top thei a ring ani ma se a aya Hlauhawm upside down vision anei thut ramsa Hlauhawm tak chu a hma ading rengmai ramsa chuan atwar na chu ti top sak thei thu shilin Chrissy chu boraka akang ta vu vu mai amit te chu warvekin aru chu ain el tliak vek bok edi chuan chu thila mu chuan lawin a aw na samai hun kal to a thil thleng lo langin hopara chunga thil thleng le engdin nge adam chwa ti chu alo lang season 3 a thil buaka khan apwa ma che in alo zuang chuak man hlawa thilek lekin a oma a har chwa le nu chuan chulai hmuna changa chwa chu atum ma se rasian sipai te lo om vek to in an lo man dai ani rasian sipai te chuan an soi sa chapa ma se engma a thil sha chu a shil du lo an dop chuak don lo ti an sha chuan kamchat ka an thon ngal chu mun vot tak ni in je she om tak tu ma tan chwa theilo na tura an siama chuan an da ta ani max lo langin amang chia wang chuan aron har hlol chuta police car tam tak pona lo om chu a mu edia ina chuan Chrissy ruang chu an muta news chuan Hawkins chu afang chuak ne hle a mi te chuan makanti in an ral chi hle Dustin le anupon news chu TV atringin an lo shave max chu Dustin tina chuan vakalin Dustin chu Chrissy thina chuan Eddie chu an rilhel berani thu chu awashil ma se Dustin chuan Eddie chuan mi atha thei aring lova chu wangin alo oilo ma se max chuan zanla ya Eddie chu manmo taka akara atlan chuaka mu thu asoile chutia asoilai chuan chu mizan chuan anin bulvela light phezok zok a omti po chu a she chuak an han ngai to chian chuan Eddie ni lo thil Hlauhawm tak chu Chrissy thina ain namno nge in an sha thudik sha chu an tumta a Dustin chu video rental store a chuan kalin Robin le Steve te chu awamu a an thil ti tur chu shilve ngalin an pathum chuan computer atang chuan Eddie a chian te omna an zonga reilote a refer rik ti chu an mu chulai huna kalngal chu an tum chuti lain California a Mike po 11 te muturin alo thleng ve chia 11 nen chuan ani mu a an hlim hle ma se wil chuan nuam lo ti mel hle a hun rei tak anin mu to lo wangin Mike po chu han byak mai dan tur po a she to lo ani 11 chuan Mike bula an skula chuan milar takani thu le chan tam takani thu asoi wang chuan wil chuan hawin ani na ang takalang zok tur chuan ati chuta ama ti du da chin tu Angela khalo langin 11 chu mi zong zong hu lain aron ti mol pho hle 11 chu athin rim ve to hle a skate chuan anara achungal puk mai chuta ahun kal to chu a she chhuak ngal Marie lo langin Joyce te ina chuan avakal Joyce le khadun chu va en puin hopper aron thonani aring tatlat Joyce chuan hopper la dam mani rin na chuan a khat to a chet wat wada du to lekha inziak number a chuan Marie chuan khol ngalin mi pakhat enzo ti chuan lo chang chu pa chu hopper tan na guard ni in hopper tlan chwa theina na apui don thu soin puisa tam tham taka phut bok ni chunga aum na mun lo thleng tur chuan ti in anin mu na mun tur te chu ashil ngal vek Nevada lama chuan sipai officer pakhat Sullivan chuan season 3 lama Dr. Owens kha muturin awapan wangwang Chrissy ruang thalak te chu mu ve in engemutak in nam noina embo shata nei chu aringani 11 kha Dr. Owens chuan athukru ani ringin a omna shilmai tur chuan ati ma se doctor chuan a shat big lo thu in alo chang thlat Sullivan chuan entika emu chuan 11 chu azon mu ngei tur thu soin alo thukru ani vai chuan zangai na alantir don lo thu a shil 11 te chan ho lo lang le in Joyce te ina chuan zanri an ei ho Joyce chuan nathila azin tur thu shilin a lo chung chuan puitling om chun Jonathan chuan alo enkol don ani Will Mike le 11 te chu until to na wang khan an hlim lo hlom le 11 pei chu athin rimin apawar tel lo chuan engma ni lawa in ngain shi omati hle Joyce azin hnu lok chuan police te anina chuan lo langin 11 chu Angela kuta thlaka wang khan an run man Mike chuan a run chin fel vek tur thu in thla ma se ani ang no pangmai chuan ti thei ane vak lo
11 chu police station ah chuan thu zo fiani in Angela chu tha atum re ngem ti an zo chuan 11 chuan ka shelo ti chawin a chang chu wang chuan juvenile detention center ah chuan da turin an shwai taringot Russia hopper lo langin atlan chwa theinan arukin ma alo la ve char char agar tham Enzo Khan Joyce te ama chan chuak tura an local mek thu a shil chuan hopper chuan be senator anei deu ma se Joyce te lo hmana tur mun athlen theinan chuan ti tur alanga hle thung ake a an phuana chen chu theito pin lak thlak atuma atopa chuan a phel thei cham Lucas lo langin basketball team a achante chu a ina an local anjinga pakhat Jason chu Chrissy Bialpani in Chrissy chu Eddie thange ani anrin vekawangin Eddie chu zon pui turin an ron som Eddie po ramhnuaya in rausan pakhata alo biru renga Dustin te chan hau chuan va mu in eitur le engemo an lo va kensak police te chuan mi parwang pakhat mule in Chrissy omdan ang chia khan rap thak takin alo chupa chu Nancy tho puyani awangin Nancy po thu an zot fia ngal ma se Nancy chuan engma ashat big lo thu asoi chutia anin biak lai chuan no pang hole Steve chuan an lo mu chuti lain 11 po anda na tur mun an pan lai chuan an motor chu ron ti dingin 11 chu an ron chan chuak tu dang ni lovin Dr. Owens kha alo ni reng Dr. chuan 11 chu dora Thil ei pa in ati ti puya Hawkins sa boina aom le to thu chu shilin apawar tel lo chuan engma ati theidon lo awangin apawar nei let le theinan apui tur thu chu ashil chu ba ka ahma aya apawar chakle zwalnan program malawdwan loksa vek to thu chu ashil bok Nancy le Steve te chan ho chuan until shot ang chu inshil tonin Max chuan washroom a aom lain Chrissy chu Thil hlau nei anga aom thu de chu ashil Chrissy chunga Thil thleng ang chu midang chunga alo thleng ve to chinem ti shat chu antum ta phot Robin le Nancy chu in kopin chanchin bua thi dan mak tak tak lo in ziak to te an chui don ani Robin le Nancy te chu library a kalin chuta Victor Creel te chung ko thi dan mak tak tak chuan mu chuak Nancy chuan Steve ne ri ngai zongem ti in Robin chu azot lol alo thik ve dewanyang ma se Robin chuan anin ngai zon lo thu le chan chatak an ni thu chuan a chang library atang chuan Thil poimo tak an che theita Victor Creel te chung kwa chuan Hawkins sa chuan in tharon lein an chenga ma se an ina chuan engemo mu thei si lo chu alo reng ni in Victor Creel ti lo achung te chu an thi ta vekani Victor Creel po chu amit te delin real rubai en kol na hmuna da alo ni reng bok ti an che theita Robin le Nancy chuan Dustin le Steve te chu until shat chu an shil ve ngala vekna ti ramsamak tak mai upside down a mi ni nge an rin chu Victor Creel te chung kwa Tibuai tu chu ani ti an shetabok Dustin Steve le Max po skula wakalin Chrissy le Nancy tho pui thita tet te khan an thi ma khan an school counselor an va mu ve ve awang khan counselorin an chung chang vel aziana chu va ina engemo an dana changa sha chwa thei anin be se ani Max chu kal changin Chrissy in athi ma are sha chin ang te kha asha ve tatlat Thil tak tak lo te chu a mu ve chan Max po hi vekna target ani vele ta ti na ani chuti lain California lama mek Mike Will le Jonathan te chu 11 chung chang an lo shil shave a Hawkins sa buaina achwale ta ka wangin 11 chuan apawar nei le tumin a training mek ti an shil ani po an lo himjok nan ti in veng him tu tur mi pa pahni chu an ina chuan an da sakbok Jonathan te chuan ina tom reng ringo chu du lovin 11 chu vahmua Hawkins sakal chu an tuma aruka ina changa chwa chu an tum ma se kung kalori in agent pakhat zokina vohon chuan sipai lo ni in alo kap ngal chwai mai agent pakhat zok chuan alo kap let ve ngalin wane thak takin magte pathum chu Jonathan a chan pa argal motor khan an tlan swak thei sham agent po chu an shwai ve ngal Hawkins lama Max te lo langin Max chuan Chrissy le tette to nang chia le
ano mangchia khana omve thu chu a Chengte a shil councilor documents atanga alandan chuan Chrissy thi ma khan nisari chung chu luna nar thi le thilmak tak tak a muchina chu max omdan sia po ani max chuan ani pon hun tam anei to lawang ti aring bok rilrubai enkulna Victor Krill chuan achan pui thei an be seya chu wangin Nancy le Robin chu muturin an vakal Nancy te chu university zirlai anga insoin asylum enkol tu te po chuan Victor Krill chu muan lo phal sak lo Victor Krill chuan an chung ko chan chin lungchha thak tak chulo shilin anu puile afa te chu zanria an gilain in chunga chuan an thlok kang vu a an ru te atliak veka an thi dan chu thi dan pa ngai lo takani thu chu asoi adam chwa big na chan chu shilin ahladu em mai chu an chu ei lai chuan angai thapa a chu chuan a chan him thu asoi tatlat mai Joyce te lo lang vele in Alaska an lo thleng to chuta chuan thlona manga hopper omna shwai tu tur mi pakhat Yuri chu an va mu hopper po a plan ang chuan Thil chu akal tluang viawa atan hmuna jang chuan a chhuak theita sipai te chuan silai nen an ron kap zui chia ma se an kap fu lo guard ama pui tu le atan pui te chuan an lo lom pui hle hopper chu kholo nai bera chuan tlan lutin biakin rau san to chuan omin ta chuan ei tur le mutna tur te alo om sa vek bok guard chu Yuri chuan lo kholin an plan chu athak thu ron soin Yuri chuan sum tam zo ka mu nan enzo in hopper tlan chuanan apui thu chu alo vari pot chu ni in Joyce le Mary po chu alo shai rui bok Max te lo langin Max chuan bili than tlu adu awangin an kalpuya Max chu bili than ma chuan a thu char Stephen na va en chuan Max chu amidalo war vek to in vekna chuan anun nalak alo tum to reng mai Steve chuan soi har tum ve ma se omzia anei lo Dustin chuan Robin te bia ka tum ngal ma se Robin le Nancy chu an dot soi an lo man chu awangin police in an lo man tlat mai ma se engtin tinemo chuan an tlan se thei ta hlau Robin chuan Dustin chu bengalin music ngai thak awangin Victor Krill po vekna laka changa a him thu a shil Dustin chuan music ngai thak tur chu aboi pui ngala Max chu angai thak tirvat ma se omzia anei lawani mel Max chu boraka chuan akang ta vu mai Max chu a thingei to dona chuan an ngai ma se a chian te nena hun hlim om tak an man te chu she chwakin vekna chu a beile thei lawa upside down a changa chuan a kolam pan chuan atlan ngalvat Max chu ti chuan alo har chwak le theita a chian te po chu an thoveng hwai chuti lain California lama om Mike Will le Jonathan te lo lang vele in an mani veng tu agent pakhat kha an lo shwai chwak tel ve a ma se hliam na tak alo twar chupa chuan Dr. Owens kha betura shilin 11 an dan hmun te chu ashila a thizui ngal 11 lo lang vele in Dr. Owens nena an omna hmun tur lampanin an lo latlan mek darkar ingamuzat an tlan hnu chuan vaivut hli rakhat ramzau taka chuan an thlenga leitnoya chuan in thu ruk an lo siam reng mai chuni in chu 11 power nei le le theina hmun tur chu ani sipai te le Dr. Tam takan lo ombok Owens chuan an pui dan tur chu 11 alo shil fia zung bok ma se Dr. Brenner kha alo om ve reng mai Brenner chuan a power anei le theinan a pui tur thu chu a shil 11 chuan makati in a hlau hle a tlan chia tum ma se injection ngalawangin engma shilawin atluzui ngal Alaska lama om hopper te lo lang vele in Yuri khan a phat santa ka wang khan sipai te chuan an lo man le hlau mai guard po kha man ni in an pahni chuan tanin pakhata an khung Joyce te po Yuri khan thlo na mangin alo shwai ve me ka Joyce chuan hopper chan an ngai thu soi ma se Yuri chuan puyatum lem lo ma se thlo na chumtir an tumna lama vura chuan an cheswal da hlau chuti lain edi po kha abiruk na hmuna chuan lo om ve rengin eitur nei mumal to lo wang chuan alo buai ve hle Max chuan a thil hmu te kha paper a alemalo ziak char
ma se athil mu omzia chu a hrethiam bik lo Nancy in an enve chuan arem khoma in lemani ti chu an hretheita chuta in chu Victor Creel te in nge kha ani ti an hretabok Max le midang ho chu ina chuan an vakal ngala chu ina chuan engemotak mu chua anin ring hle inan lu chuan an engken te chu ade zok zoka vekna chu ina chuan om nge ani an ring basketball team te po chuan Eddie chu an lo la zong ve char atopa chuan abiruk na mun chu an lo sheta hlau mai ma se Eddie omna an vathlan chuan Eddie chu longmangin alo tlan che man an ba zui le ta tho ma se an jing pakhat chu vekna chuan alo thunun ve ta tlat Chrissy te thi angcha khan bawra ka kangin aru te chu atliak vek athi ve ta a chian te po chuan makan ti hle Jonathan Mike Will le Argyle te po chuan agent thita chu an lo phum ve a athi ma a pen pe ka chuan phone number alo om reng mai ma se chu number an call chuan code engemo an shat thiam lo bak chu an dong lo ti dan tur an ngai to fe nuwa chuan code chethiam thei tur chu Suzy ani ti an ngai to chuak ma se Suzy wa mu tur chuan rei fe an tlan le angai don ani chuti lain 11 po lo har chuakin Brenner chu a chungal popa atlan chengal ma se guard te chuan an lo man chuta 11 chuan a power mangin a pai leng lop mai a power chu alo nei let le to reng chu ni in ma se adu huna ama ang khan ala mang thei lo tlat Brenner chuan lo en ringin a power nei let le vek theinan apui tur thua shil 11 po chuan Brenner ku chu chelin a power nei let le tak nan chuan chulai hmuna oma Brenner chu arin le phutanga yani chuti lain police te chuan basketball team te chu an chan pa thina chungchanga chuan thu an lo zot fe a Jason chuan Thil thlendan chu thilpa ngai ni lo wang chuan Eddie chuan power maktak nein chung chu ati ani arin thu lo shil Dustin chu Eddie chuan lo belawin ramhwaya aum thu shilin chuta chuan local turin shil chuti lain Mike te chan ho po in Suzy chen na an vathleng ve to a Suzy chuan ol samte in an thil sha du chu alo chui chwa sak Joyce le Marie pon Eureka thinga an lo phwar beta Hopper tan na hmuna chuan in shwai ti ran lo tum ve mek Hopper le mitang dang te chu lo shwai chwakin Demogorgon ho choa manan lo tum Hopper chuan gat pakhat chu a in swal puya lighter chu a chu sak thei hlau chumi mang chuan engtin tin demo an him thei aringani chuti lain Hawkins lama po Jason chuan Khuaa mi te chu lo ko khomin Eddie chu miswalani thu le Hellfire Club mi te po chuan Eddie chu an pui thu alo soina samai Hellfire Club chu Mike te chian hotel na kha ani boxi chu wang chuan Mike le Dusty na chung te chuan shi oman lo ti hle Dustin te pon ram hnoya chuan Eddie chu an lo zong ve mek ka lunglian pui bola chuan an mu chumi hnu chuan Dustin a compass chuan mun pakhat a ko mu da tlat chulai hmuna chuan an kal ngala chu Eddie bi rukna bul luilek khaloni in Steve Nancy Robin le Eddie te chu lunga chuan in karphein no pang pathum Dustin Lucas le Max chu luikama chuan an lo om thung Steve chu tuya chuan zuang lutin tui chung chu a cheka chuta thil lo sen ko phu chu a mu azu khoi cha chuan alo chedut chuta Steve a kia chuan shui zam ni om tak chuan alo pot bet tatlat chumi chunga chuan pot lutin Steve chu upside down a chuan a om ta chuta baktam tak kol zz te chuan an ron bei zui ngalbok Steve chu che theilavin leya chuan a mutop ma se Nancy Robin le Eddie te chu ron lut ve ngalin an ron chan man hlau mai engwak ma po an ngai to ma chuan baktam tak chu an lampanin an ron thlok phei chiam ti an hmule ngal an vai chuan man mo takin an tlan chengal puk pakhada chuan an biru thei hlau Nancy chuan Steve lam te chu en kol sakin Nancy chuan Steve chu aladu ve deuh ti chu a shat thei chumi hnu chuan an bei let theinan manrua an momu thu Eddie chuan alo soya chu vele Nancy chuan aruma silai pani akol thu alo soi ve bo upside down chu khovel tak ang thowa omani awangin
Nancy te in po chu upside down na chuan an zong dawn ani. Steve le Eddie chu in zuin, Eddie chuan Steve chu Dustin in a ngai san thu le a soi reng chin thu te chu soin. Nancy nen anin endan kha alo mu ve awangin a hun tha nei chu mangchang kai vat turin alo ti ve luam bok. Chuti lai chuan Dr. Owens po chu 11 in pawar anei let har em awang chuan alo mang ang to hle. Chu wang chuan Dr. Brenner chuan 11 chu a hun kal to thil thlengte ngai to le tir tum ta. Chu chuan a pui the nge ya ring bok. Hun kal to chu lo langin 11 chu Dr. Brenner hnuaya no pangdang te nen an om lai chuan no pangdang te chuan an min lo thei hle a. Chuta chulai hmuna om ve tlangwal pakhat nen chuan in komin. Chu pa chuan 11 chu no pangdang te chuan tha an tum thu te chu a shila. Ama ang thawa pawar nei ni in ma se a pawar a man thei lo nan chuan a ngonga chuan engemaw an lo da sakani. 11 chuan a pawar a man thei nan chuan alo puya ma se chu chu ati swalian berani. Chulai hmuna om zong zong te chu chu pa chuan alo that vek mai. Dustin te chuan ho lo langin police te chuan Eddie om na zotin an lo dop mek ma se engma chu an soi du big lo. Chuti lain hopper pun amale atan puite e zo tu tur demo gorgon chu alo be mek ka atopa enzo nen chuan mun him lama chuan an lu thei hla. Chuta chuan Joyce le Mariten an lo ngak reng ni in Joyce chuan alo kwa ngal vat. Chuti lain Dustin pun vekna chuan upside down lu na gate a hun bel zel ni in a sha a. Eddie in Chrissy thi na mun ni bok kha upside down lu theina gate pakhat chu ni in a sha. Chuti lain upside down muna tang mek Nancy te chuan ho po chu Nancy te na chuan vathleng to in asilai da chu an wazong ma se in vel an enkol chuan an humai lo. Chuta Nancy diarrhea chang chuan kumthum liam ta an kirani ti an she chwaka chu wanga silai po chu lo om lo ani. Ma se light mang chuan khovel le lama om Dustin te chu an be pop thei ti an mu chwak lau. Dustin te chu man mo takin Eddie in lama chuan an vakal ngal. Eddie in chung kwa chang chuan upside down lu na chu lo om rengin Robin le Eddie te chu kwa chang chuan chwakin upside down chu an chwa san thei mai. Nancy chu a chwak chep tia vekna chuan aron Tibuai ta tlat. Nancy chuan a thian nu thita bar pe ruang te kha mu in chuta vekna chuan Khril chung ko chunga thil thleng dik tak chu mu tirin. Victor Khril a fapa Henry Khril chu power mak tak mai nei in 11 om na china om ve Henry kha alo ni renga ano pan lai chuan a power mangin ramsa te chu ati hluma anu le achung ti dang po kha ama tha vekan lo ni. Hawkins lepa Dr. Brenner chuan lo da in alo enkol rengani. Henry chu alo puitlin hnu chuan lepano pangjong zong chu thatin 11 ngei po chu tha atuma ma se 11 power chu chak zokin Henry chu banga chuan the phein tuna kan lo shat tak upside down na chuan alo da daya vekna nge hi Henry kha alo ni bok. Nancy chu athil mu te awang chuan hlawin atlan chia a chuta vekna chuan aron mu a chera chuan thutirin athil mu zong zong kha 11 shil vek turin aron ti chuta Hawkins athil thleng tur te chu mu tirin chumi hnu chuan Nancy chu aron har chhuak ta. Nancy chuan athil mu zong zong chu Steve le no pang te chu shil ve a. Hawkins a chuan vekna in upside down luna mun lia a hondon thu soin vekna chuan Hawkins a mi pathuma tha to awangin gate pathum chu a hong to a gate palina tur chu a hon le don awangin tu emober chu aron bitum le don ani ti te chu an sheta chia. Chuti lain 11 pon a power lo nei le to in a ma ai ma in alo chak to zok. Mike te chuan ho pon 11 om na mun chu an lo thleng ve to a ma se an ni chau lo Hawkins a sipai ho te po chuan chu mun chu an lo thleng ve chia. 11 chuan a power nei le to awangin a chian te pui tur kal chu adu to ma se Dr. Brenner chuan lo phal lovin a chhuak tur chu a ngonga awachiu ma se 11 chuan a pai leng ngal lop ma se 11 chu an chiu man ta ka wang khan leya chuan a tlungal top 11 na har le chuan
abawar mang theilo turin a ngonga thil or tir lo ni military te chulo thlengin Dr. Owens kha anron man ngala chuti lain Dr. Brenner chuan 11 chu pomin alo tlan chhuah pui man hlau ma se sipai pakhat chuan lo mu in Brenner chu anron kap tatlat 11 chu ka anron tumve le a ma se Mike Teven chu mu in an mani chu an bitum le ta jok chuta 11 chuan apawar mangin silai kap tu te omna helicopter chulo Tibuai in leya chuan a tlak tira apuak zui ngal chuta 11 le Mike chu in mu in anin mu le thei awang chuan an hlim hle 11 chuan Dr. Brenner chu mang tha in arwang chu chulai hmana chuan kalsanin Hawkins lampanin an kal ngal Joyce te lo lang ve le in hopar chuan a thum hno te chu a thaka a taksa a sertam tak chu Joyce chuan mu in a torna sat tur zia angai to a alaina tle Joyce chuan engkim ma that le huna zanria kildun adu thu te chu shilin anin kis chuta phone lo ri in Hawkins le pathil thleng te chu hopar chu anron shil ve hopar chuan an omna hmuna changa nopang ho pui dan tur chungai to in Angel tan na hmuna Demogorgon ho kha vatha vek chu atum ta Demogorgon an tha vek chuan vekna chau chu nopang hoin an be tur ani to dona chu Hawkins lama omte tan chuan thil thata kani don ani chuti lain Nancy Steve Robin Eddie le Dustin te chu upside down a kir le tumin Eddie ina chuan an vakal le a upside down da chuan kal le in vekna chu vatha an tum don ani Max Lucas le Lucas anaw Erica te po Victor Cree te ina khan vakalin ta chuan Max chu vekna tha turin ava in pe anga chumi chung chuan Nancy te thian ho khan vekna taksa tak tak upside down ami chu an lo ti hlum don ani chuti lain Nevada om 11 le Mike te pun Hawkins lama an chian te thil tum chu lo sha in vekna chu an ma ni maya an hne thei don lo awangin an omna hmuna chang chuan pui dan tur an lo ngai to mek argai la pizza zor na hmuna chuan bathtub lian tak siama chuta chang chuan el chuan apawar manga apui thei chu aringani Dustin le Eddie te chuan Nancy ten vekna umna a an kal theinan bakul deuh te kha an lo chai buai dona an bi rungna tur po an lo siam thale Eddie chuan a guitar play manga bakte chu an lama local tura ati thei chu aring bok Max le Lucas pon engkim ma that le huna movie endun turin an lo intiam ve bok chumi nu chuan Max chu vekna chuan aron ti buai ta chuti lain 11 po tuya chuan lo lutin apawar manga Max chan hima vekna chu tha tum ve don ani Eddie te lo langin a guitar per mang chuan bak ho chu an lama alo thlo tir theya chu vele Nancy Steve le Robin te chu vekna taksa omna hun lam chu an pan ve ngal ma se an vakal na chuan van stam tak lo omin chung chuan Nancy te chu alo phwar betlat mai Dustin le Eddie po an hna an thozo to awangin upside down a chang chuan an lo chhuak dona Dustin chu chhuak to in Eddie chu chhuak ve mai turani lain Steve ten hun tamzok an nei theinan ti in ama a bak ho chu vati buai le chu atum ta jok chuti lain basketball team te khan Lucas te chu lova mu in Lucas chu an lova khoi shep mai Eddie lo lang le in cycle chu chak tak a khalin bak ho chu Steve telama an thlo lo nan alo shwai kwal Dustin po Eddie pui tur chuan upside down a chuan alut le ta tho 11 pon Mexical tlang chuan vekna chu alo mu theya ma se vekna chuan lo sha in 11 chu apai leng ngal lop Max po chu alo man to bok Max chu le chang chuan kangin athi don ta 11 po vekna chuan vainsin alo phwar betlat boxi Lucas pon basketball team ami Jason chu alo nekve pop mai Dustin pon Eddie bakin alo e mol chu mu in achap na sa hle Max chu akere akut te po ron tliakin Lucas chuan mangang takin alo ko mol chuta 11 chu ron harle in vekna phwarna vines te chu ron ti chat vekin vekna chu aron beilet veta apawar zong chu mangin vekna chu a hne veta
chu vele Max po boruaka akang churon tla in Lucas chuan alo pom chat Steve te chuan pathum po Vinesin aphuarna te chu alo in phel ngal bok vekna taksa omna hmuna chuan an vakal ngala Steve chuan mei al chuan vom ngalin vekna chu akang ngal hlua chuta Nancy chuan asilai mang chuan vekna chu akap zui ngal char Russia lama hopper pon demogorgon lian tak mai chu alo be ve a alo that ve mek bok Nancy chuan voi khat kap le in vekna chu athita Dustin pon Eddie thilek lekalo mu chu wabuai pui vatin Eddie chuan mido zep anga atlan chia to lo thu shilin athizui Dustin chu trap zoin atan ti the nei lo wang chuan aril ruan na hle chuti lain Max po chu mithi ang mai alo ni to a Lucas le 11 chu an lo mang ang hle 11 chuan vekna chu hne ma se alo tlai to lutuk chu ni in gate palina chu alo in hong man thawa vekna chuan athil tum chu a hlen man ta thawani chu wangin Hawkins chu aron phel ta popa mitam takin an in le lo le an nun na an chan pha ta ani chu wang chuan Khuaa mi then kha chuan man mo takin Hawkins chu an chwa san Mike te po Hawkins lo thlengin anin mukhom le thei chu an lom hle ma se Max ero damdo ina engma shilawin alo la om thung Steve Robin le Dustin te chuan an Khuaa in le lo chan te tan chanpui na an thoka Dustin chuan Eddie a pate a chu mu in Eddie chu a boral to thu le an kho chan him tu miro pui tak anga athi thu chu ashil 11 le ashan te chu 11 le hopper te che na chin ina khan an kala chuta chuan thi to anga an ngai hopper chu alo om reng 11 in a mu chuan makati in alom hle hopper nen chuan mitui tla zoi in anin ko a ti chuan a top ta